damdo ina changa an ho konga chuan liu jeng chuan doctor ning chu dam lo te chungchang chu a hril tange ya doctor chenga soidan ang cha chuan a chang zui bok liu jeng chuan thilpom har sa tak tur ani alo ti ve boka thudanga pakai puin eita in nei somna lekha apa in lo pe tura a hril thu chu a soi puya eita na lo kol chu a soi ve mai bok ikal do nem tia a zole chuan o ti in chaw tak chuan alo chang ve maya liu jeng bok chuan nuam ti cha lawin madam liu akal ve don thu a soi zui doctor ning chuan khovela thutluk na siam har sa berani don thu chu lo soin amai mi ching deuh tlata liu jeng chuan party na a har sat na siam lo sham turin a hril zui bok eita in nei na hmuna chuan an kal dun tange ya liu jeng ne na chuan sam lo tura shilin ei chuan anin nei na a atel pui ve theilo awanga ala shat lo thu chu a hril zui stepa chuan 8 le anu pui tur te chuan khwalo chuanin doctor ning nen anin hmu chuan hlim tak chuan anin kwa zuya six brother ti in doctor ning chu a kau bok arun shwai chu anu puyam ni ti ya zo chuan o alo ti vele maya anin me thu te a shila anti ti luam nuwa lut ma satura shilin doctor ning le liu jeng te po an kal chho ngal liu jeng chuan eitan shelo ringot ma se an chung te dang tam tak in nei na local an oma chung ho chuan an la sha don thu chu asoya doctor ning ro in alo ngai sak vak law liu jeng bok chuan six brother ti ya akau chana zol zuya in zom na an nei yam ni ti in doctor ning chuan in zom na an nei lo thu le changlian hawan ni a u naw ni tura chia an cham thu le ama chu paruk na che ani awanga six brother ti ta ani thu chu asoya liu jeng ro in no pang chia ati viaw hol chung lama chuan Mr. Ning chuan a dokan kil pui a chan te bula chuan in ti thei tak le in chuang takin a fapa doctor Ning chungchang chu asoya midang po chuan an lo fak viaw mai bok Mr. Ning chuan nuama ti zui le a har sat na an nei pho chuan ama kal tlanga a fapa chu an biak zel thei tur thu te a hril zuya doctor Ning le liu jeng te po ron lutin Mr. Ning chuan alo kau wata doctor Ning ro ina unaw pa te bula chuan shwain mi parwal ti taka an lo thom haka an lo out chul mai liu jeng chu tungi ani an lo zo zui bok liu jeng chuan in me sha tir na nei hin beya hospitala azir lai ang chawin ain me sha tir thunga an wang zui viawa doctor Ning chuan brother number sang sang le an mani chu ko mu in alo in me sha tir ve zel bok chut mai an tum chu second brother chuan apa te omna lama chu turin alo ti tlat thunga liu jeng po chuan a chut pui ve mai bok apa chan te chuan an lo belwama nutling chen khaten liu jeng chu doctor Ning anu pui hlui an thu an lo shil boka an nui toy tak mai bora ka zan deuh no chuan nutling pakhat hi ron lut phein doctor Ning chuan a hmu chuan angoi ngal runa Mr. Ning abula chuan ron thu in liu jeng chuan madam liu ti in lo pe ve vat bok madam liu po chuan hlim tak hian liu jeng hne na chuan kanin hmu lo na rei to hle mai ti in a bezuya anin fakluam nuwa eitan nupui anei ve don taboka nangni engtika ngi ti in a zol zuya doctor Ning chuan chulam chu anin kar thu ani ti in lo shila ngai sak lo turin a shil mak Mr. Ning chuan rang takin thudanga soi zui thwaya liu jeng pon doctor Ning chu mi sha lo chuan a khap zui zat bok doctor Ning chuan liu jeng chu alama kwai kun sokin engwanga chu nu chu alokal ve don ti shil lo ngi ani azota liu jeng chuan a shil thu chu lo soi watin boina siam lo tura a shil thu nen ti in a soi zui zat boka doctor Ning ro atum bur mai madam liu chuan ngai sak takin Mr. Ning chu cho so a adam do e hun ti sha chuakin a be ka chang chuan dam doi chu phorin ei tir zui bok a e zuwa in tur chu khap le watin a bi pi sa na wanga a in theilo thu chu a soi zuya Mr. Ning ro in 8 in nei na party ani thu soin in ve nge tum thunga madam liu chuan doctor te pon atana chalawan ti thu soin doctor Ning ne na chuan apa chu shilfia turin a shil zuya doctor Ning la chuan a thu ani thu chu alo soi mak angai to lo thu chu a soi zui bok liu jeng chuan engthil ngei ti in alo khap zui le wata Mr. Ning po chuan
ka du ta chuan ka in thei renga lom alo ti ve a in mai tum chu madam liu chuan ron chu makin ama chuan a in zo ta vek a botol chu la la in a in non le ngat bok Mr. Ning chuan alo khap ve vat boka midang chu chairs nei pui la in vo in hian Mr. Ning ai o a in tur tho soin atlak zui le pap Mr. Ning chuan ati pal tho soin a pot chu zui ta sham Madam Liu chuan Dr. Ning chu amel le wangwang china Dr. Ning ero in a omve ti po shadu lo ang mak chuan langin mel po amel du ei lawa Madam Liu chu atak salama diklo deu omin rang taka thau chuakin hola chwa san zuya Mr. Ning an ngai vena tum chu Liu Jeng chuan lo dang vatin ama na ngai ven tur tho shilin a zui ve ngal Dr. Ning po ngoi renga thau chuakin a naw pa te hau omna lama chuan a phei zui ve ta dai bok Liu Jeng le Madam Liu te churon langin Liu Jeng chuan a khu chu a boi puya Madam Liu khu zo chuan she omti mel takin Dr. Ning chuan ala ho reng ti ro ti ina zot zuya Liu Jeng chuan she omti lo turin alo ti vata Madam Liu ero in she omti mel takin Liu Jeng chu akal san zuya Liu Jeng le Dr. Ning te ho konga motoran chuan lai chuan Liu Jeng chuan second brother in ano pan lai chan chin a shil mang chuan a chai vela Dr. Ning chuan alo ngei thei viau thil ei koi pui tura asom chuan Liu Jeng chuan an ei zo cha thu in alo chang ve khawa Dr. Ning ero in engma a e ve lo thu alo soya Liu Jeng chu a phun zui nya ni a thil ei tur chuan an peng zuye thilan ei mol mol lai chuan Liu Jeng chuan je kyan ne na chuan kum tam takaliam to a apa le Madam Liu te chu angai dam thei to mai lawem ni ti ina zota soi bela tum mek lai chuan je kyan chuan lo soi khal makin an boi na chu angai ven lo thu alo shil Liu Jeng po chuan ngoi rengin thil chu a ei zom puya a chong to lem lawa a hnu de wa chuan Dr. Ning chuan nuam ti le chia lawin a soi zui le a kanu le pa anin chen khan kapa kha min en kol tumin kanu kha a chu pui karinga ma se atilaw a chan chu min du lawani bunglo hlui kan du to lo ang mai hian mangai na kal zong chu huat na anilaw ngai sak lo na zo ka ni ti a fiale fel taka soin thile ei zoma Liu Jeng po chuan ngoi rengin a mel ta tlok tlok ringot chuta run chong chhuakin ningjiang en kol tur po a i bei chan kha ka she thiam to ingai sakani ti sha ti ri du wanga ni engti khuna po alo le le thei ti sha ti ri du wanga ni adike ma ti in alo zot le ta pachata ka ni thu chu a shil zui bok Dr. Ning ero in nui sukin no pang en kol na na thei to pa chwa thu le o sam takin chan om lawin akal tir mayang mo ti alo zotin poisa alo da lawem ni ti in soi suya Liu Jeng ero in engtik lai mai po in fakna don hi tingi xiaomi ti em chin le alo ti ve maka an han noi don le ri chin damdo in lama Dr. Ding po a operation masaber tura in puacha in a thokrim le a Dr. Jeng chuan ha dam tura shilpa in coffee siam sak chu awa pe bok Dr. Ding ero in dam lo chu darkar thum chunga zaizo man ngei tumin alo in bo sai mol mola Dr. Jeng chuan darkar thum chu voi khat mi zaina tura tan chuan a harsa ang tia shelin hun ai chuan dam lo te tluang tak le him taka zayan poimo zok thu alo shil ve bok Dr. Ding chuan rei tak le voi tam tak alo in pwacha to thu lo shilin tluang tak le thatakin darkar thum chungin azo thenge yang alo ti ve tlat thunga Dr. Jeng po chuan nya zui wak ngai na a she to lawa Dr. Ning ji kyan le Liu Jeng te po damdo in lama anron in tha a Liu Jeng duty zan ani bok nen anin mangcha fel no po chuan Liu Jeng kal chu a mel renga a topa a zui le tange nge Liu Jeng chuan engwanga lo zui le se nge ti in lo zot ve vat boka Dr. Ning chuan in lama ning jianga om to lo wangin ti tur nei lo thu soin abula om ve mai chu a thlan zok thu a lo soya lim tak chuan damdo in lama an lut zui an department floor an thlen chho chuan Madam Lee te nu pa board taka ron in kai phei chu an tok no la Liu Jeng chuan khongi an kal don ti alo zot vat an pa zok chuan damdo in chwa san mai an tum thu lo shilin Liu Jeng ero in Dr. Jeng rem ti na tel lo chuan an chwa san thei lo thu alo shil thunga
Madam Li pasal bok chuan damdo in bil te po lukham hnuaia ada thu alo soi zung zung Liu Zheng chuan bil lamani lo thu lo soin Dr. Ning chuan Madam Li pasal hne na chuan afala bia ka du thu chu alo shila tungi ani an lo zot ve thwai bok Liu Zheng chuan an department na deputy director ni thu alo shila Madam Li chu ka yin an wat lama a shwai phei zuya a pasal le Dr. Ning te po an kalson ve ngal Dr. Ning chuan damlo report te en lai chuan Liu Zheng po arun thleng phei ve to a Madam Li chu amuthil to thu aron soi zui Dr. Ning chuan chiang taka thil om dan zo tin Nau po alo pai to ngei thu le khati lai po a bi pisanga na yem ti in a zot a pasal chuan arin lo thu soin engwanga a thutluk na so son thut nge an zot le dam lo chu ngai tom takani thu an soi zui bok Madam Li pasal chuan shom ti mel tak hian a pasal ani lo thu aron soi chuak ta mya maya Dr. Ning te chuan an zot chiang thwaya a pasal ni lawin a unau pa zo kalo ni a pasal chu kang thel tu polami ni in a boral to thu a soya anu puine na fa nei dun chu a thil chak berte zinga mi ani bok nen kum tam tak chunga unau pa din hmuna wanga an nei theilo nuwa arai le ta a Madam Li chuan ti puitlin sak nge ya du a amak pa chu kanga chelna lama mi panga lai a chan chwa nu in alo let ve tak lo thu a soi zui bok Dr. Ning le Liu Zheng te ril ru po a boy mel le mai anin kom zot chuan Madam Li unau pa chuan tu ma shil lo sham turin angen zuya a unau nu chuan a du lo thu nen Dr. Ning te pon lungai lo tura shilin anin kalsan zuya Dr. Ning chuan Liu Zheng hne na chuan surgery chu akuta om tura adu thu asoya Liu Zheng chuan Dr. Zheng dam lo ani thu chu lo soi vatin Dr. Ning ro in dam lo chu anat na aboi chuarin a hlo om em a engthil po achunga thleng se midangin mo phurna an la tur hi a poizo kanga alo ti ve thunga atu ka chuan Dr. Ding chu a operation masaber nei turin a in ba sai meka Dr. Cheng chu operation form ron have in aron langlol Dr. Ding chuan Dr. U omna alo zot wata Dr. Cheng ro chuan ama in apui don thu alo soye operation room lama chuan lutin in zai chu an chan zui Dr. Ding chuan engkim mai chu fel file ne so tak main ati thai mai zela bo kalak chwa don nai lama ero darkar thum chunga zo ngei tura a intiam angin sanalam le dam lo chu amel ton sek maya Dr. Cheng po chuan lo hawin dam lawa chia ril ru pe turin alo shila a hnu loka bok po chu chatakin ala chuak thai ta bok an department room lama avalu chuan Dr. lo om ve ho chuan hlim takin lom puina thu an lo hlan sap sapa an fak em vek mai bok rewak lawa Dr. Ning le Liu Zheng te po ron lutin Dr. Ning mel chu alom lo mel le a Dr. Ding in phur taka alo shil ve lai chuan Dr. Ning chuan in zai lai ya sana voi rat lai mai amel sek thu lo shilin alung oi lo hle Dr. Ding in soifia tum chu lo pot chat mukin mi tu emo aya chazo kini ti fiai tu mem ni lo ti le mukin Dr. lar takini ma hian khonga in Dr. chale chashat na tak tak nei ni ma sapotang che ti le mukin arum lam chu apan zuya Liu Zheng chuan nuam lo ti viau Dr. Ding ne na chuan mimal thil anga ngai lo tura shilin Dr. Ding ro in department room chu thin rim takin a chwa san zui mak zana chuan mi ho nuwa Liu Zheng chu Dr. Ning ruma tiffin khaya ron lutin thil ei tura suamin asiam zuya Dr. Ding chungchang chu soipuin khatyang lo dewa ti tur khana shila Dr. Ning ro in engkim chu in elna a angai lu tuk chu adu lo thule surgery hi in elna ani lo thu chu asoya mi tu emo ne lamani lo thu shilin chataka dam lo te ta na tho chu Dr. ti tur birani thu te chu asoi zuya Liu Zheng ro in elna achanga seilan ve kan ni a ti in Dr. Ding po chutyang cha chu ani ve thawa
apa in a chan china ngai ven renga wangte a engkema anwai nung bik ni adu lo tur thu te shilin atan chuan doctor le dam lo te mai ba ka thil dang atel tlat ti in a shil zui doctor ning chuan engwanga hum him tum tlat thin nge ani ti lo zo tin atan har san tam taka thlen sak to thu alo soya liu chenge ro in voi tam taka chan pui to thu lo soi ve thongin doctor ding thawang chu ala hau ve fana doctor ning omna lama chuan va phein athil en lai chu tu report nge avazot zuya li a ying lo ti ve mayin liu jeng chuan a en kol dan tura raw lo rel tu emni ti in a zot zui doctor ning chuan thil har sat takani thu alo soi le maya chuta zoi muangin an mel zui an lawin om nai kher mai ngoi ringa nai taka anin mel ran nu chuan an noi chuak dun ta ha kha ka liu jeng chuan a cho meron ken vel chu wala in doctor ning do ka na chu chuan aka chu ang turin a shila doctor ning e ro alo zak rutlat puitling an ni to thu lo soin barangai lo thu chu a shila liu jeng chuan ang ringo tura ati tak ma ka chuan soise lo chuan ang zui ve maya a bar zui ngal lim tak chuan anin noi dun zui ngal varvara chulai tak chu doctor uwan aron mutan nula anom dan alak lo si che son mai ngai na po an shelawa zanji an ayam ni tia aron zo ta ka chuan lo chang vatin doctor ning chuan e ve turin alo som zuya doctor u po chuan phur tak chuan lom thu soin akil zui ve ngal liu cheng po chuan doctor ning chu ama e tura zoi te shilin akal san ve ta bok party na mun ron langin mi pui beng cheng mup mup kara in chung lama chuan doctor ding chu zu lo in meka doctor cheng poron lang nolin doctor ding la in nang le bok lo ti in ni lenga anin mu nuwa zana le zel po ati zuya doctor cheng ro in vo in so nu lama thil thing te lo sha thu so in engwanga in soifia lo nge ani azot doctor ding chuan enge ka soifi ang alo ti mak doctor cheng ro in huni vonwanga man mo taka che in lauti khamole lauti in dam lo khan bp sang anei thu an shilwang cheya atana chaber turin ma taka zo kha ani ti ishat wang zo ka nilom ni alauti chuan doctor ding po angoi data doctor ning anga a mu china ate ve zung zung lo wangin lom thu chu a shil zui bok doctor cheng chuan doctor ning chu shethiam tura shilin mikhir takani thu te soin a chan po no pangjok ten dam lo te laka har satna an thlen mai mai lo na na khau taka om china ni thu le ama laka ngei po ti in a shil suya doctor ding ro in ala hau ngai lo chi a engtin nge isha theyang alo ti ve mak doctor cheng chuan a hau chin thu le hau mai ba ka ku thia la thak thu soin chutna lam chu apan zuya doctor ding pon azui wat classmate an ni china ni lom ni tia zotin engwanga kuthak nge ani azot suya doctor cheng chuan damlo pakhat a tha thu alo soi chuak ta hlol doctor ding chuan sha chak mel tak hian enge thleng ti in azot zuya doctor cheng chuan no pangkum limi le anu chu car accident awanga damdo in anron pan pui thu shilin no pang chu tlema in hliam ve dewa ct scan te anti nuwa engma har satna danga omlaw anu zok chuan ru haile luna anei thu asoi thu le ct scan ti tur boka antir thu le engma thatlo na a omlo thu le an discharge mai thu soin an ho ko nga chuan anu zok chu abaural tak thu asoi zuya thua ka thipu ta ni thu asoi zui bok shom ti mel tak chuan ct scan ti non le tura ati po a afa pa en kol thata ngai thu a chan thu shilin engkim mai chu rang taka thlenga ni thu chu a shil zuya engwanga lo nor lui lo nge ani ti soin nor luin lulul ve tlatila chu he thilung chia thlak tak po hi apum pel theimana doctor ning chuan zirna le experience te lawin doctor ani ringot theilawa zirna hi lomani in damlo te laka kandun ani a chu kan sharing turani damlo te laka lom thu soi hi kan ban san tur ani law thil siam tha theilawa ni ma a kan siam tha theinan damlo thi na huna emo kan lungai ni bera po tia soin doctor ding po chuan uluk tak lo ngai tha in a fim ve mel to viawa
Dr. Cheng hne na chuan lom thu soi zuin a thu soi a shat nuwa a that deuh to thu chu a shila Dr. Cheng chuan angai te bokin naktu zinga nia chuak li anga na kan tho li angai don boka lo ti in thatak chuan anin kom zuya atu kadam lo wartan fan chuan construction site changatla Mr. Lee dam lo bula chuan Mr. Ju chu alo om renga liujeng tenen va mu chuan va be vatin Mr. Lee nupui chuan a fel thu le ama awanga compensation po an mu thei thu te shilin alo fak luama liujeng le Dr. Ding po chuan lom thu lo shil vatin Dr. Ninge ro angai te bokin amita khamle man viau to dam lo en chu har satna nei chuan betura shilin a chuak zuya liujeng te pon anron zui chuak ve vat Dr. Ule a chanpa chuan nurse station a pengin Dr. Ningan thil chula ti te chu an shil zung zunga liujeng chuan Dr. Ning hne na Mr. Ju chu angai angani lo ti alo shil ve mek bok an pia loka Mr. Ju pon alo en ve reng boka Dr. Ning la chuan a that chu lo ti sam e tin a thil ti chin chu eng ti thleng nge a ti peizel don lo thli rang alo ti le mak Madam Lee wat lama chuan vakal le in a unau pa chuan alo shil fia meka Dr. Ten an lo mu chia chuan chua a du thu chu alo soi le ngal a unau pa ero in chua tir lo turin alo ngen ve thung boka Dr. Ning chuan anau te hne na chuan nau char thiam le helama specialist Dr. te ne na in biak na hun ne ya du thu soin midang chu sha tir turin an kal ngal wata khumbul lo kadam lau Dr. Ding in azai po Dr. Cheng le anau te ho chuan ron ko in Dr. Ding ne na chuan lom thu lo soi chul mai in lom thu soi nan apple te chu pe in Dr. Ding po ni danga ati ngai lo dan tak chuan lo lak sakin lim takin in enkol chatur le athi sen sang nei chu control sham turin a shil boka an chwa san zui room pakhata hian Dr. Ding le liujeng baka nau char thiam Dr. Pahni Dr. Feng le Dr. Utenen Madam Lee le a u nau pa ron lu chu an lo ngak chapa Dr. Ding chuan an ti dan tur chu soi zuin ama sabera chuan biopsy ti in a thwa ka tumor om chu an en fia ma sapotang chumi nuwa nau te pian thei dan kan ngai twali ang kan pian man tir do na in en kol na idong vat theyang alo tingal mol mol Madam Lee ero chuan nau te alo pian ma chu eng en kol nama adu lo thu alo soya Dr. Feng chuan lo soi khal thwain nau te chu apum chunga a oma wangin anin som tla to thu shilin a tha chuan nau te po a tha anga en kol na hi chataka adun thei ngei an be sei tla thu shilin liujeng po chuan nau te nei tura a ril ru a siam fel to ani ti chu an shat pui thu soin an thei to pa an chan pui tur thu chu alo shila Dr. Ning po chuan chumdang ang lo takin lo fuin an tumber chu nau te li anu chan himani thu chu alo shil ve bok Madam Lee ero chuan engpo thleng se nau te chu piang tura adu thu alo soi li a Dr. Ning chuan nau te chu no tel lawin piang se a hlimi ringem ni ti in alo thang lian anga anu azonga nga ama wanga boral ni ti a sha chuan in thiam lo taka anun ren to tur thu chu a shela ama pu pa ve thawani thu te no tel lawa fapa en kolani thu le atan chuan engkimati thei thu shilin ma se anu angero ani thei ngai lo thu chu soin a fa chu a mangai tak tak ani chuan anu chu chan tir lo tur a shilin Madam Lee po amit tuinen a kho mu chu a pheta roi mai Dr. Ning le liujeng chu li a ying chung chang soi mol mol chuan department room a chuan an ron luta Dr. Ding chu chwa lo tum ve che bokin Dr. Ning chuan alo kau ding wat mi zong zong shat lai chuan a laka ngai dam di la du thu shilin engma she chiang lawa a laka khatianga a che ta wang le dam lo ta na a tho rim na te po apom lo le a phur na te alak bau saka wang te chuan chu mini a ngai dam adil ngei du thu te chu asoya kati palani e ati dam zui duama Dr. Ule midang ho chuan chutianga Dr. Ningan midang ngai damadi lai an la sha lo thu soin an lo rive huk Dr. Ding po chuan lom tak le thatak hian angai dam diu na awanga na sataka ma ason tur thu shilin Dr. thatak ani theina na rim taka a tho tur thu a shil li a
nor kala chanpui le fui reng tura shilin nui sang le za mel deuh chuan akwa theyangem azota doctor ning chuan liujeng chu awamel zuya liujeng la chu phur tak mai hian alo bungat ngata doctor ning po chuan aban chu phar chuak vatin anin kwat awong wonga midang po anlo hlim hle bok in chung zol lama chuan liujeng le doctor ning te chu chuak chhodunin engwanga doctor ding laka thupa choi le thut nge ani te chu azota doctor ning chuan athiam lo thu soin doctor ding laka po ain rin tok na zong zong a lo theina thilani bok nen ati ngei turani thu chu asoya liujeng chuan li a ying chuan treatment la ka du to thu chu shil zuin obstetrics lama a omto thu a shila doctor ning laka ngen anei thu nen doctor ning chuan athil du chu alo zot vat liujeng po chuan anaw te ming phwa tu tur ni tura adu thu chu lo shilin vo in lama lia ying laka ache dan vel chu soizomin a fak luama doctor ning ero in a fak nge anui zati in alo zot thisen voti ti chin kha kani to lawem ni ati zui le sha ma liujeng chuan alawin thlak danglam to viau thu shilin lim takin anti ti zui a hnuwa doctor ning bok chuan zik mar hlai pa hian in nei le a rot thuta liujeng chuan athu soi chu alo zot nun vata doctor ning chuan in nei le to ila loti olsam etin a thau chuak zuia akal zui tadai in thlak na ruma chuan liujeng chuan thin rim takin olsam taka in nei le asoi chu phun puin adu khoplo na samai tanya chuan nui hak hakin a chana alo zota liujeng la chuan teulo lutuk lo ti in tanya chuan midang du zo ki neyem ni ti in Mr. Ju ming chu aron lam zuya liujeng ro chuan chulamani lo thu chu lo soin doctor ningan asom dan zo kha a boina berani thu chu asoya ati dan te chu zirin a thin rim hle a file da tura min tir nen o ki kha ain ang chia ti in nei le tur pon min som lo min sha tir ani ringot ti in thin rim tak chuan asoya tanya ero in ani te chu mi pa romantic tak ani lo ti kan sha ni lom ni alo ti ve a ma se liujeng thin rim chu ala in beng dai thei chuang lo tlaya chuan doctor ning chuan liujeng chu an in ko thleng thla in ka le zir top chu nuwa a man tur thu le an certificate thlak tu ra kal dun puya chuan a som le liujeng chuan tum barin eng certificate nge alo zot doctor ning la in kanin chen na kha in nei na in alo ti ol sam mai si liujeng chuan anei le don atiyem ni ti in alo zot khawa doctor ning la in alu abu ngata anilom ni alo ti ve thung liujeng chuan ain ngai to don chau thu shilin doctor ning chuan engte rei nge ti in a zot le liujeng la in hetyang lama a cha lutuk chu ngei chunin a chwa san zui mak doctor ning po chuan zui le vatin engwanga thin rim nge ani ti te zotin ala bau viawa liujeng chuan file record vel da turin min ti china in nei chat puya min som to reng em ni alo ti mak doctor ning ero achem kalna lo ngang mai ani bok nen amwal bawin abaw lo chau liujeng lung oi lo taka alu hnuwa po in som chat le kher kan nga yem ni ati nung ringot second brother chu ron langin man mo takin dor pakhata chuan ron luta doctor ning chu muwatin achunga enge thleng zo tin angai twa mel le doctor ning chuan a chat vek thu chu lo soin thil soi pui du anei thu a shila liujeng nin anom dan chu soi zuin liujeng in propose tura a shil dan nen lam chuan second brother chuan lo she thiam vatin propose tura shilin ti dan tur sang chu a ko mu a doctor ning e ro adu lo vek thunga an thom no in thlak lai te chuan second brother chuan shilfi an tum nya la meichhia te om dan vek ani thu soin chu chuan alaka rin na sa zo ka pek dan tur thlengin a shil doctor ning ero in thil haulu tuka nga in kanni nei cha emo chalo emo ka boilo ati hlukluka akal son tur chu second brother chuan lo awin a chen chan kha a she lo mo ti in a zo suya doctor ningan o tia lo chan chuan a propose lo wang che a apu mak